Khawnkhawm channel ah kan lo lawm a che. Chibai leh vek ule. Khawvela khawilai hmun hian nge ni emaw thla emaw khi hnaih ber ang tih hi i lo inzawt ve tawh thin em? Khawvelah chuan Mount Everest chhip khu tuipui zawl, sea level, atanga tih a hmun sang lai ber niin feet 10 sangkua 35 laia sang a ni a, ni leh thla hnaih ber tur ni awm tak a ni. Mahse a ni tlat lo. Ecuador rama Mount Chimborazo khu kan lei planet laimu, center of the earth, atanga teh a hla ber niin ni emaw thla emaw van thengreng, outer space, hnaih bera ngaih leh sawi a ni tlat a ni. A mak ang reng khawp mai. Mount Chimborazo hi feet 2548 chauh a sang a ni a, sea level atanga teh chuan Mount Everest aiin feet 8487 zetin a hniam zawk a ni. Engtin nge ni emaw thla emaw hnaih ber a nih theih si ang? Chu zawhna chhanna chu khawvel mum danah hian a innghat a ni tiin American astrophysicist lar tak Neil deGrasse Tyson chuan a sawi. Khawvel hi ball anga mum bial pap a ni lova, khawvel lai tak equator line ah hian a pawng bik a ni an ti. Khawvel kil, South Pole emaw North Pole emaw aiin khawvel lai tak equator line hi mel 13 laiin a pawng chhuak bik a ni an ti. Chumi a nih avang chuan North Pole hnai lama awm Mount Everest chu sang zawk hle mah se, kan lei planet pawng lai equator line bula awm Mount Chimborazo chuan mel khat leh point nga zetin thla chu a la hnaih zawk ta tho tho tihna a nih chu. Mithiamte chuan kan lei hi ball anga mum dik thlap, perfect sphere, a ni lova, a lai kan tih mai equator line dung zuiin a kiar a, ball nem sawl ang deuh hian a sawl a ni an ti. Chu chu mathematician te chuan oblate spheroid an ti a. Hei hi a chhan chu kan lei hi khawchhak lam hawiin chak takin a vir a, chu virna avang chuan earth centrifugal force an tih mai chu insiamin chu chuan lei lai tak equator line leh a chhehvel te chu a ti pawng, bulge, bik ta a ni an ti. Chuvang chuan equator line hnuaia awm heng ram Ecuador, Kenya, Tanzania leh Indonesia a mite chuan chhim tawp leh hmar tawp lama mite ai chuan ni leh thla leh arsi te an hnaih zawk tihna a ni. Sea level a awm theuh theuh a, Dubai tuipui kama awm aiin Bali tuipui kama awm chuan thla an hnaih deuh zawk tihna a lo nih chu. Joseph Sne, engineer leh surveyor ni bawk chuan mathematical calculations nasa tak beiin Ecuador rama Mount Chimborazo chu khawvela tlang sang ber Mount Everest aiin feet 8487 zetin hniam zawk mah sela, a awmna hmun chu he lei planet-a a pawng chhuak laia awm a nih avangin lei chhung mu lai tak, center of the earth, atanga tehin a hla zawk a, outer space leh ni leh thla te chu mel khat leh a chanve zetin a hnaih zawk tho tho a ni, a ti. Mount Chimborazo hi South America-a tlangdung lar tak Andes tlangdung zinga mi niin Ecuador rama tlang sang ber a ni a. An ram khawpui Quito atanga kilometre 218 vela hla awm a ni. Tlangkang hlui niin AD 550 vel kha a irh chhuah hnuhnun ber nia an record a ni a. Khawvel hmun hrang hranga tlanglawn miten an pan nasa hle a. Kum tin hian tlanglawn mi 500 vel zetin he tlang hi an lawn thin niin an sawi. Awle, khati chin zawng kha tun atana video ka rawn siam theih chu nia, video min lo thlir sak avangin ka lawm e. Hun hman nuam le.